Second Chance, Bung sawmpathumna, Ziaktu, Sangsangi Khawlhring Lunglian, Rinpuia chueng Doctor ber emaw nih ka ring mawl ve tawp kha ania. Lo inkawm rawh u, ka chhuahsan ang che u. Bawi, engkim hrilh ang che aw, nangmah khan tuar tawh suh, tiin ka u chuan min chhuahsan zui nghal a. I u in i chanchin min lo hrilh a, hetia indawmkun reng hian engmah danglam dawn lo, move on i mamawh ni, a rawn tih chuan Rinpuia chu melhin ka nui sak a, ka thinlung zawng zawngin ka nui ve ni maiin ka hria. Amah vanga lungngai ka ni tawh hleinem, a laka phuba lak tumna lah ka nei hek lo, mahse Zodinpui hi tunge a nih, eng mi nge a nih tih hriattir ka tum a ni, chumi tur chuan hun thawl ka mamawh a. Ka inpuahchah mek a ni, ka lo ti a. A tha, hmeichhe huaisen tak i ni tih ka hria. Khawvelah hian mipa pakhat chiah hian awm lo. Chumi avang chuan nangmah leh nangmah kha intih chak thar a ngai a, chance inpe rawh. Ka dar a rawn vuan a, keiin ka lo melh let kiau ringawt. Zodin, i chak tawk tih ka hria. Jeff a i hmachhawn dan atang khan hmeichhe na mai lo i ni tih ka hre bawk. Khatih lai mitmeng a tum ruhna awm kha tunah hian nei let leh rawh, a rawn tih chuan kei chuan, Rinpui, ka lawm e. Hma lam pan tumin ka bei mek alawm. Chuan ka hma lam panna kawngah hian ani sawn hmun a chang tawh lo bawk, ka lo ti thung. Nun hi kan duh danin a kal vek lo va, engkim kan ngaihdan ni lo anga kal chang pawh tam mai. Vanduai bik ngawih ngawih nia kan inhriat chang te hian Keini ai vanduai tam tak hian lo awm thin asin, a tih chuan ka lu chu ka lo bu deuh nghauh a. Kan la inkawm zel dawn nia, damdawi nei lo kal hre anih pawn ka rawn pan thei reng che, a tih chuan melh let deuh haiin, Tinge min pui a? ka lo tih chuan a rawn nui chhuak hak a. Ka hna lawm, doctor ka nihna anga ka hna anih piah lamah Pathian hian hetiang tur bik reng hian min duang te pawh ni a tih thei ang chu. Mi inbun ruahna nih te, an harsatna sut kian puitu nih te hi nuam ka ti thin. Keimah vanga mi beidawng takin beiseina thar a nei le a ni tih hriat tluk a khawvela hlimna hi a awm kher lovang, a rawn tih chuan muang ban charh hian, Chu, thuruk vawng him tui nih ber mai chu ka lo ti thung a, rawn nui leh hakin, A chang hi chuan thuruk kawltu nih hi a hreawm thin asin. Heng thuruk thuhruk tam tak kawltu te pawh hian thuhruk kan nei ve tho va, tuemaw bula insawi thawl kan mamawh ve tho bawk, a rawn ti leh a. Kei erawh inchhan mai ngaihna ka hre lo thung. Tun atang chuan ka tan thian tha tak i nih ka beisei, ka kal phawt ang, tih leh min chhuahsan zui nghal a. Ni e, kei hian ka rilru chu ka siam fel tawh alawm. Johnny hi ka theihnghilh thei dawn lo tih ka hria. Tum viau mah ila, ka thei lo vang. Mahse ka nuna mi pakhat ve mai erawh a ni tawh. Hmana ka hmangaih Johnny kha chu a awm tawh lo. Khain ka chhuahsan rual khan Johnny chu ka nunah ka phum bo ve nghal tawh a. Ka nunah tel ve tawh lo. A tel ve tawh lohna khawvel tharah chuan ka fapa nen hian kan hlim tawk em em ang. Johnny, POV, Nunpui te inchhungah chuan zuno dawm dunin kan thu dun ran a. Boruak thiang tak leh van arsi pe tuar te chuan kei Johnny Lalremruata lung hi han ti leng ve pha tlat a mawle. Thianpa, bungraw rawn lak an tum a, nizan khan Zonunan ka pa rawn phone a ni awm e. Nilai zan velah rawn lak kan tum, ka ti sap a. Ka thian ni mah la, i awm dan hi dik ka ti lo. Zonuni ang hi khawvel pawh hel chhuak la, i tawng leh tawh kher pawhin ka ring lo bawk. A nia hrim hrimin Zuali hi nupui atan i duh em? A tih chuan rang lutukin, Nupui atan em chuan duh lo. Ka nu mizia leh a mizia in ang si, rei lo teah chhungkua kan keh dar a ni mai, ka lo ti a. Ni e, Zuali nen hian inzui hnem ve viau mah ila, nupui atan em chuan suangtuah pawh ka la suangtuah chhin ngai lo. Kan taksa mamawh kan inpe tawn ni maiin ka ngai. Ka nu nen phei chuan tunah inngeih viau angin lang mah se, an inngeih rei dawn lo a ni tih hi kei ai hre chiang an awm kherin ka ring lo. Thawk deuh hak pahin ka bula zu chu ka thli chhuak a, uluk taka en vang vangin ka thawk khat deuh pap a, ka in leh ta. Ka kaw chhung chu a sa thla deuh ham ham a, pumruaka ka invang ni maw? Ka lu chu a hai ve tan tlatin a nia ka hriat ni. Johnny, ngun deuhin ngaihtuah rawh. Hmeichhia chu awm nem zawk an ni a, kan vawikhat vinah ringawt pawh an rilru a nain an mittui a tla zawih zawih thei. Chuta kara kut min thlak let tura chakna nei miah lo leh nghal kut han thlak kha chu a dik lo hrim hrim. A tih chuan a sawi dikin ka hria. Mahse hun kal tawh a siam that theih loh. Upain tui baw hnu a ruh theih tawh loh an tih kha. Inchhir viau mah ila, awmzia awm tawh lo. Engmah hi a ngai angin a siam that theih tawh lo bawk. Tunah phei chuan Zodini hian min haw hle dawn a ni tih chiang takin ka hre thei. Hmeichhe luhlul leh tawh khirh zet kha nih miau vangin ngaihdam dilin awmzia awm dawn lo a ni tih pawh ka hre chiang hle a ni. Kei aia nupui hre chiangtu awm chhun tur chu a u chauh a ni. Ka no chu lem leh papin ka thaw deuh halh halh a, sawi tur reng ka hre lo. Tinge la kai hel tlat hrim hrim, i hmangaih a, i nu phal lo chung nupui a i nei a, fa hial in nei tawh, a tih chuan ka chhing sawk. Ka mitthla ah kha zana Jeff-a thusawi kha rawn lang nawn awn awn a. A bial pahlui Jeff-a nen khan zan khat kan thil tih ho na ah kan inhmu a, chutah chuan in nu kha kekawr te neih zat pawh ka hria. Zei tak a ni ringawt, a mawng vum nalh tak te kha tiin a chhing zui vang vang a. Kut ka thlak phah nghe nghe. Khat atang khan engvang nge ni? Zodini chu ka hmu mawh chho tan em em a. Eng emaw hlekah Jeff a thusawi kha ka hre chhuakin kut ka thlak fo bawk. Zuali lah a rawn lang ve chhen bawk si. Ka rilru i pik lutuk vang pawh kha ni mahna khati taka chunga ka chet ni. Mahse tel lo chuan engkim hi a ruakin ka hre bawk si ka tih chuan. A nih leh Jeff-a nen an inngaizawng thin tih leh Sex hial an hmang thin tih chu in inneih hmain i hria em? Nunpuia chuan a rawn ti ve thung. Hre vek tho ve, ka lo ti awlsam et a. Anih chuan engvangin nge tuna taka nunhlui vang ai dem ngawt a? Engkim hre sa nei i ni a, a nunhlui vang ai dem a kut i thlak kha phu bik hauh lo asin. Engmah hre lo ni la chuan thu hran, mahse engmah hre lo pawh ni la, hmeichhe chak lo zawk kut thlak tur em chu i ni lo asin. A rawn tih leh chuan dik tihna lai tam tak nei mah ila, mahni inthiam lohna nei erawh ka tum chuang hauh lo. Jeff-a nen an lo awm dun fo a ni tih ka hria alawm. Mahse ka beng hriat an sawi fo hian ka na nawn thin a. Chu chuan ka duh lo ber thilah min hnuk lutin kan nupa inkar thlengin buaina thlen chho zut zut a nih tak ber mai hi. A ni reng asin, Zual hi fing si a, nang la inhnar hlei thei bawk si lo. A bul ber chu Zuali nen in inzawmna engkim chu chat hmasa lova Zodini nei kha a ni. Khatih lai khan Zuali kha i kawp ru reng a ni tih ka hria. Tiang hun a thlen pawi ka ring reng bawk. Zodin chu nei leh ta pawh ni la, Zuali nen in inkar i pawt chat ngam a nih si loh chuan engtikah mah inhlim chuang lovang. A rawn tih leh chuan ka lu bu zevin. Nia, a bul ber chu keimah ka ni. Mahse kum hnih chhung kha chu ka nupuiah khan ka bet ve sin. Zuali khan min zar mahse ka hnial thei kha thu kha hre lo ila chuan ka ti bul tup a, sawi tur reng ka hre tawh lo. I nupui hmangaihna leh dawh theihna i hmuh kan a ni. A hmangaih em che vangin a tuar hram hram a. I farnu hian nangmah ang chiah pasal nei ta se engtin ngei ti ang? Chutiang bawkin i nu pawh hmeichhia tho a ni asin. I ngaihtuah kim lo a, a tawpah nangmah bawk i buai dawn asin. Zuali thlah hmak la ka duh, mahse thei erawh ka ring lo. Kan ngawi dun ta vang vang a, chutah Nunpuia nupuiin inhnuai lama chhuk tura min sawm avangin kan chhuk ho ta a. Rei pawh awm lovin ka hawsan zui nghal a. Ka motor ka khalh lai kawng tluan chuan Zodini ringawtin ka rilru zu luah khat a, ani kha hnawksakah khan ka ngai a, mipa tam tak chen chul tawh hnuah riak ngaiin ka haw em em a, mahse awm loh meuh chuan engkim hi a ruak vek ni berin ka hre leh lawi si, a tel ve lohna hmun chu a nuam hlawl lo. Ka fapa in hlim taka ka hna bang min lo lawm lai te chu ka mitthla nawn awn awn a, tul lo zetin ka hui leh pap pap zel bawk. In ka thleng chiah tihah chuan ka pa in min lo au zui nghal chat. Eng a ni ta? Tia bul ka va kal chuan thutna tur min lo kawh hmuh thuai a. A hmel thu tak runah chuan sawi tur pawimawh tak a nei tih chu ka hrethiam nghal mai. Naktuk zan khi ni tawh Zodini te bungraw rawn lak hun. Ngun takin ngaihtuah la. Karah fa an awm tawh bawk nen, ti mai hian in tawp ka phal lo. Hmeichhe pakhat vangai chhung kuai keh chhiat tir hi a dik theiin ka ring lo, a ti vawt raih a. A dik ka ti, mahse lehlamah Zuali ka ngaihtuah lo thei lo. Chu mai ni lovin Zodin hnena ngaihdam dil a inngaihtlawm chu ka tum lo nasa bawk. Pa, rawn la rawh se. A pawi lo. A chhuak a nih chuan chhuak hlen rawh se, ka ti ta ringawt a. Chutah ka pa ngei chuan ka hming pawm a min avin, Zodini neih let dan kawng i ngaihtuah lo a nih chuan ka ro hi chan ka ring bik lo, a rawn tih chuan ka ter ve at. Zodinpui vang mai maiin ka pa ro ka chan ang maw? A teuh lo nasa lutuk. Kha leh chen hmangaih takin min lo enkawl mah se, amah vang mai maia ka thawhah sa zawng zawng ka chan tur chu ka phal bik thak lo. Engmah sawi tawh lovin room ah ka lut vat a, Zualin min lo phone chiah bawk. Engei awmzia, i nupuiin a chhuahsan tawh ber che a, buaina dang i la nei ami? a rawn ti lung lung a, a rilru chuan ka va hruai a, inchhung ka rah luh tir hun a nghak a ni tih ka hrethiam. Mahse chu erawh ka la thlen tir thei rih lo, rilru fim taka ngaihtuahna ka hman a tul tak zet a ni. Zuali, tunah chuan ka buai zo ri a nih hi. Ka pa nge in zo dini ka nei let lo a nih chuan ro ka chan tur thu a sawi, tiin ka thaw deuh halh a. Khatiang Jeff-a sakawr hlui mai mai vang khan engvangin nge ro chu i chan ngawt ang? A hrim hrimin, in inneih lai reng pawn Jeff-a chu a be tho asin. Engmah i hre lo. Jeff-a'n Zodini a sawi zui nasa thin zia pawh ka hrilh tawh che kha. A rawn ti leh takah chuan ka ngawi vang vang a. Johnny, nang nen hian inthen thei kan ni lo. Phai kan awm ho lai atangin kan taksa inhip tawn zia chu nang ngei pawh ni hre bawk. Kha nui khawngaih avang khan nupuiah i nei ringawt a, kha taka nat zia kha ngaihtuah rawh. Thih hial ka chak asin. Chumi ti tur chuan damdawi pawh ka bar ta reng bawk. Mahse nangmah rawn kalin ti tawh lo turin min ngen a ni lawm ni? Chutah i hmangaih em em chuan bum chein a bial pahlui a khawsakpui thin tih pawh ka sawi zing viau tawh. A tawk tawh, nat nawn ka duh lo. Johnny, a tawk i ti ve tawh lo em ni? Tiin a inhni thlap thlap a. Hmeichhe ho tak hi chu aw. Tran awlsam si, engtin emaw inthlemin kan inti lungawi leh thei hram a. A tuk ka hna bang chu hma takah ka haw a, Zodini ten bungrua an rawn lak dawn avang chuan chaw pawh kan ei hma viau. Dar sarih leh chanve velah chuan bell a rawn ri ral ral a, an rawn lut ta. Zodinpui hmel ka hmuh meuh chuan sawi thiam si loh hian min deng dawt dawt ni berin ka hria. A hmelah natna pakhat mah ka hmu lo va, chu mai a ni lo, min cho tak hmel a pu bawk. Chu chuan min ti thinrim ni berin ka hria. Mahse engvanga na ngawt ngawt tur a ngai nge ka nih lah ka hre der bawk si lo. Ka lo rin dan chuan a tel lo a awm harsa ka tih ang tho hian ka tel loin awm harsa tih ve ka ring a, mahse hmel hmaiah erawh chutiang thil chu pakhat mah lang lo thung. Hmana Zodinpui chapo leh hawi sang vah kha a ni leh tawh ni maiin ka hria, a va inthlak danglam chak thin si em? Hei, zingkar a rawn lak duh viau mah ila, tunah chuan hna lam buaina a tam bawk a, zan inhman tlan hun a ni bawk nen, kan lo phone lawk tawp cheu a nih hi. Mizo danah chuan zingkar bungraw lak hun ni mah se, kan inhrethiam tlang a ni ang chu, Zodina chuan a ti a. Ka pa chu dingin, Aw, rual rawn sur bengchheng leh ta chiam mai le, kan tlai leh zo tak ngial dawn e, inhriatthiam kan ngai dawn ang tlat mai. Vawiin chawhnu lam atang khan mikhual ka nei a, pasal tha tlang pela tih ka chhiar ngei ziaktu kha a ni a, ani khual lian meuh a ni bawk si a, zan lamah te pawh min rawn riahpui thei dawn hlauh mai. Min rawn tlawh duh hi ka lawm tak zet a, dawngin chhiarna hun kan nei lo a nih hi. Han nghak han deuh ila, kan chhiar chho zel thei turah a ngai ang. Awle, a zualpui a reh ta, chhunzawm leh dawn ang. Chutah ka pa chu dingin, Zodin, ngaidam thei hram la ka ti, ka fapa aiawhin ngaihdam ka dil che ni teh se. Hetia bungraw lak rum rum hi a tul ber lo asin mawle. Car ah fa in nei tawh a, in fapa chan tur ngaihtuah rawh u. A lehlamah nangni a nu leh pa te chu kawng hran ve ve zawh in, in duhna lamah in kal mai dawn a, mahse in fapa chu kumkhua tan fahra in siam dawn tihna a ni a, fahrah dinhmun chu sawi lo a lum a ni a, nangni ngaihdanah a nu leh pa in la dam ve ve a, fahrah ni chuang hleinem in ti a ni maithei. Mahse a nu leh pa in awm dun lo va, in inthen a nih chuan in duh emaw, duh lo emaw, in fapa chuan fahrah hming a pu tawh hrim hrim, a ti dap dap a, chutah Zonuna chu rawn ding lehin, Ni e, keini pawn kan hrilh nasa, a nau zawk a ni a, ka nu leh pa leh kei ngei pawn keh thei dawm tak meuh kan dawm kha a ni. Amah chhel lo em em mai bawk. In mit pawh tlung kher lovang tih kan ring. Mahse in dawh thei a, hei leh chen an innei a, kan lawm viau reng a. Rin loh lutuk maiin a pasal berin ngaihzawng a neih san a, chu chu na ti em a ni. Keini chuan nawr eng ang mai la, amah berin a duh miau loh te chuan tih thei a awm si lo, a tih chuan a sawi zawh rual chiin ka nu a rawn ding a. Ngaihzawng a nei a ni tih fiahna i nei em ni? Nupui a neih tawh vangin thian hmeichhia tu pawh a nei thei lo tihna em ni? Ka fapa nun hin fanu hian a dang chep mah mah a ni. Bungrua chu la ula, chhuak vat ru. A pasal ring zo lo tu chu keini hian kan chelh reng chhan tur a awm lo, a rawn ti ta bawrh bawrh a. Ka pa in khap tum viau mah se a khap hneh zo lo. Zonuna chuan, Bawihte, la tan mai ang u hmiang. Pu Dik, Bawihte hi zui la. Chuan, Johnny hian ngaihzawng a nei tih fiahna chu keini aiin in neih that ka ring, tih pah chuan a tho va. Bawihte, la nghal vat vat mai ang u. Bawihte min lo nghak rei tawh lutuk ang, tiin kan nupa room lam chu a pan a, an mi rawn hruai te pawh chuan an zui ve nghal bawk. Bungrua an la fel an haw hnu lawk chuan ka nuin, La daih rawh se, ka fapa puh hming chhiat man hi chu la hre ve ang, a ti lawng lawng a. Ka thlavang hauh viau mah se Zuali a tan vang a ni tih ka hria. Ka nu hi chu ka nu mah ni se, a chang hi chuan mi hausa lawm lutuk hi chu ka dem ve thin. Nawmna tawk sum leh engkim chu a nei ve in ka hria. Mahse chuti chung pawhin a ni hi zawng ka pa zia ang lo takin duh tawk chin lem a nei lo. A ang hlak hlak ri te chu ngaithla mah ila, ka beng lehlamah a chhuak zui nghal vek. Eng ber nge sawi pawh ka hre lo. Ka ning chuan chahbi laiin ka inkhalh chhuak zui vat a. Zualin min lo nghahna hotel lam chu ka pan nghal vat. I va rei ve, a lo ti bak leh hlur tawh. Nia, bungrua an rawn la ka tih kha mawle, tiin a bulah chuan ka thu thla a. Johnny, min ngaihtuah lo riau, enge chhan? Tiin ka darah a rawn bei leh hle hle tawh. Hei hi alawm Zuali ka ngaih theih lohna chhan em em. Ka ngaihtuah reng duh lova, a inlak no em em na te leh eng emaw hleka thinrim leh hlur thinna te hian ka thin a tirim lek lek zawk thin. Zodini kha chu hetiang a ni ngai lo. Engtik lai pawn min ngaihtuah em em a, ka tan khan engtik lai pawn a ding thin. Chuti chung pawn ka laka inlak no kual vel erawh a nei ngai hauh si lo. Engvanga ni ngaihtuah leh ringawt nge ka nih? Engvanga Zuali nen tehkhin ngawt nge ka nih? Enge ngaihtuah? Zuali chuan rawn tiin ka hmai chu a rawn kuai her lawp a. Enge ka lo ti hu ringawt. Ka be char char che a, nang lain ka biakna che ngaithla lovin thil dang daih lo ngaihtuah char char. I nupui then atang hian i dang ta lutuk. Enge chhan? A rawn tih chuan ka lo nui hak a. Aw, i nupui then hun tur hi rei tak ka lo nghak tawh. Ka then ang ti reng chung siin i then lo. Tunah i then a, i zia zawng zawng i thlak leh a, tiin a tum deuh bar bar a. Chutah khumah chuan keuh thluin a taksa chu ka chul kual leh tan a. Mahse taksa ka chul kual lai reng pawh chuan ka mitthla Zodinpui bawk a rawn lut leh. A taksa nalh tak te leh a hnute nalh tak te. Nawmna vawr tawp ka pek lai duhthawh tak Cheover chuang miah si lo min chhang let ve leh a hmel phelh phang te kha ka mitthla a. Zual nen chuan dang tak an ni. Mahse a hmel leh chet dan nungchangah chuan phat rual loin Zodini a pha lo lawr lak. A, duh tawk rawh. Zualin min nem dat pah a rawn tih takah chuan mak ti em emin ka melh a. Kan la zo si lova ka ti tawp. Tikhan zawi la tum a maw? I mutpui hi Zodinpui ni lovin Zuali ka nih hi. Engvanga kha mi hnaisai lo hming kha lam ngei nih? A tih chuan ka harh zawk. Zodinpui hming ka lo lam maw? Ka thil in kha ka kai deuh nge mawni? Zodini hming ka lam lai reng reng ka hre si lo va, zing atangin zu ka la in miau vangin ka la kai deuh pawh ni mahna. Ka taksa chul kual deuh reng sia Zodini hming lam hi ka pai dam thei lo. Zuali chuan thinrim tak hian a ti chhuak a, a hmel leh awm danah chuan a lawm lo tak zet a ni tih chu sawi kher lo mahse hriat viau mai. I hre sual a niang, ka sawi tur hre lo chuan ka ti ta ringawt. Ka hre sual hauh lo, Johnny, i harh chiang lo tak zet a nih hi mawle, tum bar chung chuan a ti leh a. Ni e, kei hi ka harh chiang lo te pawh a ni mahna. Inha rawh, ka thlang che. Ti hmukin ka thawmhnaw chu ka ban a. Thinrim zawk a i la tang a maw? A tih chuan ning zet hian ka check tlak a. Zuali, ngaikawi suh, ka thlang che. Naktukah kan inhmu dawn nia. Zan in chu ka dik lo, ka tha lo riauin ka hria. Tiin chahbi chu ka ban zui nghal a. Tum bar bar chungin na inha a, mahse thlem a ngai dawn lo. Amah zawk hian min rawn be hmasa leh dawn tho tih ka hria. Ka tel loin rei a rial thei tlat lo a tin ni. Eng ang pawn be duh lovin tih tauhsan thin mah ila, ani hi zawng ka tel loin a awm thei lo emaw tih mai tur a ni. Kei chuan be loin ka awm thei, mahse min be lo chuan a awm rei ve thei lo thung. A tuk hotel ka thlen chuan an lo ri deuh nak nak a. A tuk hotel ka thlen chuan an lo ri deuh nak nak a. Eng thil nge thleng tia ka ngaihtuah mek lai chuan staff pakhat chuan ka car bula ka ding min rawn hmuh chuan a rawn phei vat a. A hmelah chuan hlauhthawn eng emaw a nei a ni tih pawh chiang takin ka hmu thei. Sir, U Zodini leh Ukil rawn kalin kan VVIP ho room saw kar khat chhunga chhuahsan turin lehkha an rawn dah a, a tih chuan ka ding ngil nghal awt thei. Tun an lo mem? ka tih chuan a lu a bu zauh a, rang takin VVIP ho awmna lamah chuan ka phei vat. Counter ka thlen chuan counter nghaktu chuan, Sir, thutkhawmna lamah sawn nghaktu i nei, a tih chuan buk khum zauhin thutkhawmna lam chu ka pan a. Zodini leh Ukil ni ngei tur chu an lo thu ran a. Pu Johnny, i lo thleng maw? Lo thu rawh, kan lo nghak che, a tih chuan rum lutuk a enin, Eng ein duh? ka ti ram deuh hmak a. Johnny chu ka melh a, kawr sen no leh kekawr dum a ha a, flat a bun bawk, a simple in a nalh phian mai. A kut ka en vat a, kan inneih zung bun a bun tawh lo chuan ka thin a ti rim ringawt. Mahse kei ngei pawn ka bun tawh lo a nia. Engvanga ni hian bun tura la ngaihtuah tlat nge maw ka nih le? A incheina te chu engvanga ngaihven thar ta riau nge ka nih lah ka inhrethiam hek lo. Hei, in hi Zodini ta angin luah let ve duh tawh a. Chumi vang chuan in lo insawn chhuak mai dawn em ni kan ti. Kar khat chhung chumi atan chuan hun in nei bawk a tih chuan thinrim zet hian Insawn chhuak a, a teuh lo mai, tiin ka nui zui hak hak a. Chutah ukil chuan lehkha a rawn phawrhin, Heta inremna lehkha a inziah dan hi chuan kum nga hnuah he hotel hi hotel atana hman chhunzawm zel a la ni a nih pawhin a neituin a duh hun huna luah lut thei ang. Chhuah tir emaw an nih chuan sawi buai thei a ni lovang, ti a nih hi, a rawn ti chang fak a. Kha inremna kha engvanga lo ziak nge maw ka nih le? Hetiang tawt tawt hian Zodinpui hian min nawr chhuah tum ang tih rin ngaihna pawh ka nei chhin ngai lo bawk. Ka lo rin dan chuan a lo berah kum khat tal inbuatsaih nan hun min pek ka ring a. He hotel pawimawh zia chuan i ai hre chiang an awm kherin ka ring lo bawk. Tiang rilru pu tur khawp hian tuin nge thluak suk sak ta ang? Hmana min hmangaih em em thin. Ka kianga awma ka thil tihsual pawh min haider sak fo tu Zodinpui kha Tunah hian hmuh leh ka chak ber a ni. Tuna ka hma ding mek hmeichhia erawh hi chu a ni tawh hauh lo. Zodinpui, he hotel a hlawkna tel hmasa ber chu nangmah i ni. Hotel staff te hlawh pe hauh si lovin hotel luah man erawh i kut a lut e ni lawm ni? VVIP room hi kar khat chhungin engtin nge kan sak zawh leh hman ang? Tiin ka hui deuh pap pap a. Ka mang ang a ni tih sawi kher lo mah ila. Min hmutute ho chuan an hrethiam vekin ka ring. Hlawkna chu ka tel ngei alawm. Mahse tuna erawh khatiang hlawh tih vel kha ka duh tawh lo. He in ngeiah hian ka u nen kan chhungkuain kan awm dawn a ni, a rawn ti a. Ka u a, tunge hnawt chhuaktu che kha? I u khan a kalsan lai che khan tunge kiangah a ding? Hnawl hnu mai nih kha, hnawl hnu mai. Au in ka au a ni ber mai. Hotel staff ho pawh chuan rawn hawi deuh thap a, an hmuh laiin hauh ka duh loh tehlul nen Zodinpui hian a cho in a rawn cho chhuak miau a ni. Hnawl hnu maw? Hnawl ka nih loh zia chu i hriat chian ka ring. Chuan, Johnny, ka nun hlui hre reng chungin nang pawh hian min pawmin min nei ni lawm ni? Tuna taka ka nun hlui avanga min iai hmel i pu le. Min hmusit taka i tawngna zawng zawng hi ka paidam ring bik miah suh, a rawn tih chuan ben leh pawp mai ka duh. Mahse midang an awm avangin ka inthunun hram hram a, a hmela min cho ar hmel te chuan ka thin an ti rim zual ngawih ngawih a ni ber mai. A hmela min cho ar hmel te chuan ka thin an ti rim zual ngawih ngawih a ni ber mai. Jeff-a sakawr i nih kha. Kan inneih lai pawn Jeff-a hnenah i ui re a ni lawm ni? Nuihsawh zeta ka tih chuan a thutna atanga rawn ding chhuakin, Ui re a, tunge ui re zawk chu sawi ngai lovin miin an hre zawk asin. Chuan, hre rawh, i bialnu fing phakar tak Zuali bumna thangah i awk mek a ni. Jeff-a i Zuali fapa patea a ni tih hria em? A neih theih nan che lakah dawt nasa tak a sawi a nih chu mawle. Nang lai ni lo awih mai a. Johnny, i â lutuk, mi mawl tak i ni, chawh ngawt ngawt rawh, tiin a nui deuh sang a. A hmela min hmuhsitna hmel lo lang chhuak chu ka tuar thei hlawl lo. Zuali hian sawi dik lo a nei ngai lo, ka tih chuan a nui leh hak a. A nui lui zawk a ni mah awm e. Nuihsawh taka min nui lui ang chi hi ni berin ka hria. I Zuali chu ring viau a ni maw? A bum a let der tawh che alawm. A fin i chelh zo lo hi a pawi ka ti. Inchhir hun rawn nei hauh suh, a tih chuan ka check deuh hlak. Tawng leh mai tumin ka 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 an zo lai chuan kan duh tawk dawn em ni? Midang hmuah pawh a mawi em em lo ve. Pu Johnny, kar khat chhung hun in nei. A nih loh chuan in dan angin kan kal ang. Ukil pain a tih chuan an chhuak zui nghal a. Ka thinrim lutuk insum zo lo chuan ka bul hnai pangpar khawina bawm chu la lawkin chhuatah ka vawm darh chuai a, ka au nghek bawk. Tawitein kan zep lawk ang e. Hei a thawnthu ziakah hian punctuation, comma, full stop tih te hi a awm khat ang reng a. Ziak hi a inzawm thla put mai a. Chawlhna lai tur hriat a har thin hle a chang chuan mahniin a siam chawp te a ngai thin a, hei hian a ti rei duh hle a ni. Tin, comma dahna tur vela comma lo awm si loh chuan a hnunga mi nen kan chhiar zawm ta put thin a, awmze nei mang lo te pawhin a lo chhuak mai thei a ni. Chung a lo awm a nih chuan in ngaihdamna kan dil a, a ziak leh zel tur te pawh kan la infuih thar zel ang a. Hetiang lampang uluk deuh deuh tur hian punctuation an rawn uluk lem loh hi chuan chhiar sual hi awl em em a. Chhiar dik loh, chhiar awmze nei vak lo a lo awm a nih pawhin khawngaih takin min lo hrethiam dawn nia. Engtin nge VVIP room kar khat chhunga kan inbuatsaih zawh hman ang? Kan room thenkhat ti ruak pawh ni ila, AC leh TV eng eng emaw fit ngai a tam lutuk. VVIP room hi chu he hotel min ti changtlungtu ber a ni bawk si. Ka lu hai map map a, thutkhawmnaah chuan thu thla hnawkin ka chal ka dawm zui vang vang bawk a. Ka phone la chhuakin ka thianpa Nunpuia bawk chu ka phone leh. Ani hi kan inbun ruah theihna awm chhun a ni. Ka dik lohnaah min hau ngam a, ka thian neih chhun a ni bawk. Thianpa, Zodini lo kalin tuna in VVIP room a kan hman mek khu kar khat chhunga chhuahsan turin min rawn ti a nih chu tiin ka thaw deuh halh halh a. A in a nia, a luah lut duh tawh pawh a ni maithei sin. Engkim a hming a awm miau si chuan tih dan a va vang duhawm ve, a rawn ti a. Ni e, Nunpuia hian Zodini nen kan inremsiamna zawng zawng a hre ve vek a. Chumi avanga phone pawh chu ka ni bawk. Kei leh Nunpuia leh ka pa in he thu hi kan hria a ni. Nia, mahse kar khat chhungin engtin nge VVIP room kan peih fel thei ang? A ti mah mah a ni. Ka aw ah chuan ka beidawng ve hle a ni tih chu hrethiam maiin ka ring bawk. Thianpa, vawi khatah tam tak siam a ngai hleinem. Kar hnih thumah chuan i zo tho ang. Mahse chumi hma chuan regular customer te awmna tur room panga vel chu buatsaih hmasa phawt la. A rawn tih chuan ka thaw huai thei. A dik, a vai vai buatsaih nghal zung zung tum lo ila, regular customer ho awmna tur chu buatsaih hmasa ta phawt ila. Mahse room panga vel lek chu a tlem tham ka van ti si em. Khati chin kha tun tum atan chuan ni leh phawt se la, ka hmanhmawh deuh a, ka rilru hmanhmawh deuh vangin ka chhiar hmanhmawh deuh a, dik tawk lo te pawh a lo awm mai thei a, a rang mah mah mai thei bawk a. A enga pawh chu ni se, a thawnthu ngaihnawmna in min hliah khuh thei em ang chu. Khawngaih takin a ngaihnawm kan ti nih chuan comment te kha min han pek sak hram hram ula. Comment tha tak tak te an tam a, like te an tam hi chuan a ngaithla ve lo tan pawn han ngaihthlak ve hi a chakawm thin a ni. Thawnthu ngaihnawm tak, amaherawh chu comment tlem te si, like tlem te si ai chuan comment leh like tam zawk nge nge te hi chu mi hian an rawn bawr deuh thin a ni. Chu chu kan intanpui theihna a ni a. Khawngaih takin he channel ngaihlutu te kha chuan comment ah te, share ah te like ah te khan theihtawp min lo chhuahpui thin dawn nia. Ngaithlatute zawng zawng chungah lawmthu ka sawi tak meuh e.